Chibai vek ule, tunlai chu ramri buaiin boruak a nei lian hle mai a, titi dang pawh a leng meuh lo. Tun tum pum titi ah pawh hian ramri buai chungchang bawk kan vawrh leh dawn a. Tum dang ang lo takin inhnialna awm thei, ngaihdan hrang awm thei ang te a tawn tawnin kan rawn chhawp chhuak dawn a. Uluk takin in lo ngaithla ang a, thutlukna chu in siam tur a ni ang. July ni 12 khan Mizoram Home Minister Pu Lalchamliana chuan ramri buai chungchangah press briefing a nei a, Chuta a thusawi hrang hrang te chu kan react dawn a, keini chuan thu leh hla kan nei tam duah lo thung ang a, a chhanna ni thei awm kan hmuh hrang hrang te la khawmin kan rawn dah chhuak ang. Copyright Act 1976 Section 107 in phalna a pek angin ngaihdan tha zawk kan siam theihna hmanrua atan Home Minister Press Briefing te Assembly House a Pu Lalduama thusawi OP photo in YouTube channel a a dah chhuah te, Zonet chanchin thar te kan rawn tarlang nawk nawk dawn a ni. July ni 22 2021 thawh tan nia press briefing a neih tum hian Home Minister Pu Lalchamliana chuan Buarchep phaia Pu Chal chhunga thlai Assam lamin an tihchhiat sak chu an dem thu a sawi a, an tihchhiat phu tawk zangna dawmna pe turin an phut thu a sawi. March ni hnih 2020 khan Pu Lalduma chuan Assam laka compensation phut chu thil tih chi a nih loh thu a lo sawi tawh thung. An thil sawi hi thil thleng thuhmun ni lem lo mah se, an tum chu a thuhmun thova a lan avangin an thusawi ve ve kan rawn dah chhuak e. Tunhnaiah Mizoram leh Assam inrihnaah Assam-in hma thar laiin buaina leh harsatna An rawn siam thar leh hi tha kan ti lova, kan dem tak zet a ni. Kar hmasa lamah khan Pu Chalchhunga Buarchep khua huana thlai te tichhiain hman rawn la a, mihring eizawnna intihchhiat sak hi a vanduai thlakin a inzah loh thlak kan ti a, a awm tawk compensation pe turin Assam sorkar hi kan phut a ni. Hei hi a hlawhtlin theih nan Mizoram sorkar pawhin theihtawp chhuahin a bawh zui ang. 2008 April thla khan Assam PWD hian Bairabi lui thleng kawng an rawn lai a, an rawn black top a. Khulaiah khuan District Council hun lai ta tawh kan hruaitu hmasa Pu Chaw chhunga te a dai do atan kan ram chhan turin chhungkaw sawm velin leilet an nei a pass pawh pek an ni. Chung leilet chu an rawn ti chhia a, compensate an pe si lo va. Tichuan Pu Chaw chhunga thiannu Pi Rovi chuan khati lai kan Chief Minister Pu Hawla hnenah khan ziakin compensate a dil ve a ni. PWD Chief Engineer in chu a dilna chu ziakin a rawn chhang a, a detail hi chu ka sawi lo mai anga hun a chep dawn riauin ka hria a. Tah chuan Mizoram sorkar hian Bairabi lui thleng chauh kan enkawl a, Bairabi lui piah lam chu Assam PWD enkawl a ni a, Assam sorkarah compensate hi chu dil mai rawh tihna lehkha a dawng a ni. Chuan Pi Rovi thinlung a na em em a, min kawp va, min hrilhfiah a, Chief Minister hnenah ka leng nghal a ni. Assam sorkarah compensate dil turin in rawn a, dil se an pe lutuk dawn ringawt. An pek chuan khulai ram kan ram kan tih thin khu Assam-in kan ta a ni tihna document an nei dawn a, compensate pawh kan pe a ni an ti dawn a, a pawi lutuk dawn a, in thil tih hi ram in hral a ni. Politic-a inbeihna lian tak tling thei a ni a, amaherawhchu chu chu kan rilru a ni lo. Kan duh chu thil tha hi a ni. Compensate hi a tlem emaw tam emaw Mizoram sorkarin pe rawh u. Khulai ram compensate petu kan nih chuan kan ram a ni tih chhinchhiah nan kan la mamawh ang ka ti a. E dik alawm, remind pawh ka ngai lovang a ti a ni. Vairengte Aitlang rama Assam Police inbun ten Mizo Police te puan in tihchhiat sakin an laksak tih leh an laksak lo tih thu inchuh awm leh a. Pu Lalrinsanga Ralte Serlui bialtu mla chuan chanchin bumi te zawhna chhangin SP in puan in hloh an nei loh thu a hrilh tiin a chhang a. July ni khata Zonet chanchin thar chuan Assam Police ten Mizo Police te puan in tichhiahin An bungrua an laksak thu an puang ve thung. Aitlangah kan puan in kan police te puan in ke Assamin an ti thei a, an bungrua pawh lak an phal lo a, kha kha lak a ni tawh em le? A, vawi i information kha kan hriat dan hi inang lo a, Pu RS-a hi a hmun te pawh zuk kal a nia, han sawi sela. Sawi tur chin leh chin loh ka hrethiam lo a, kei chu a ri pawp zel mai a. Khumi Aitlang ah khuan Puan in va kaih tur a tih ah khan ka hovin kan rel a, TC te, DIG te, khawtlang hruaitu te nen Pu Darthanzaua huanah va inkulh tur kan ti a. Khalai khan kan va inkulh a, amaherawh chu mi thahnem ngaizual tlem te khanin a piah lam kha an lo va ti phei a, khua an var khan a lo inhnaih ta lutuk a, Assam lampang pawh khan a, hei hi chu kan khaw lampang pawh sawn saw min rawn thlir thup a, mawi si lo dang tan kan inkulh a, inkulh pangai ve mai ta ula an ti a. Khalaiah khan tun a ka hriatah chuan SP nen a tukah kan bin be nghal a, khami buai ni khan Vairengte ka awm lai nia. Kan puanin pakhat mah hlauh kan nei lo. Hei hi chu social media a helai kan innawrhna thil a ni a, an rawn ti mai mai niin ka hria. A hmunah ngei SP ka awm a, dawt ka sawi lo e. Puanin hi kan hlauh lo va, min laksak lo bawk tiin a rawn chhang. Nizan hmasa a Assam Police silai keng mi zahnih rualin Mizoram luh chila Vairengte ai tlanga an inkulh hnuah Mizoram Police te awmna tur duty post thar chu tukin zing dar thum vel khan kaih zovin Mizoram Police silai keng ten an luah a, Assam Police sipai Assam sipai te hian vawiin chawhnu dar hnih leh chanve vel khan rawn nawr lehin Mizoram Police te awmna puan in an laksak. Vairengte a Zonet reporter sawi danin Vairengte ai tlang rama Mizo pa huan pakhat an suasam hnuah Assam Police te hi an inkulh zui a, Mizoram Police te inkulh ve na tur buk zar hian Vairengte thalai te leh First Battalion MAP sipai te chu nizan zankhua khan an thawk a, tukin zing dar thum vel khan puan in hi kaih zovin Vairengte thalai te hian an chin san a, Mizoram Police ten an luah zui a ni. Mizoram Police te duty post thar hi Assam Police te inkulhna ep mual hranah siam a ni. Mizoram Police te hian darkar 12 vel chauh an buk zar hi an luah hman tia vawiin chawhnu dar hnih leh chanve bawr vel khan Assam Police te hi rawn thawkin an innawr a. First MAP te puan in chu Assam lam hian an laksak a, Assam lam hian an duhna chinah an nawr let bawk a ni. Mizoram pumhua pawl anga ramri vei ber, tha leh tui pawh seng nasa ber leh hrechiang deuh ber tura ngaih theih Mizo zirlai pawl chuan July ni 13 thaw leh ni khan ramri buai chungchangah hian thuchhuah khal tak an nei a. Mizoram sorkar an duh khawp lohna thu hrang hrang te chuan sawisui a hlawh hle a, sorkar lai party in an helh viau niin a lang. MZP thuchhuah number 135 ah hian Mizo thalai tam tak hi ramri humhalh duh vanga thisen hial chhuak tawh kan ni a, chuvangin ramri chungchang lemchanna awm thin hi MZP chuan kan haw tak zet a ni. Ramri chinfel dan thuruk ka hria, titu chuan tun hi a thuruk a puan chhuah hun a ni dawn lawm ni? BEFR 1875 ramri kan humhalh ngam lova, Assam official te bulah pawh kan sawi ri ngam leh si lo a nih chuan July ni riat 2019 Council of Minister meeting thuchhuak kha hnuk dawk leh ngam zawk rawh se. Thusawi thiamna hmangin kan ramri hi a chhan theih lova, a tak rama huaisen taka hmalakna hi Mizo mipuiten kan beisei a, kan ram chhung huan lo ram kan neihna hmun hrang hranga Assam Police rawn inkulh mek te rang taka nawr chhuak nghal turin MZP chuan Mizoram sorkar kan phut tlat a. Chutianga huaisen taka Mizoram sorkar hi a che ngam lo nih chuan kan ramri humhalh tura Mizo thalai che chhuak te hi min dang lo ngam turin kan ngel nghal bawk a ni, tiin a tawp an khar. Mizoram leh Assam ramri nia Mizoram sorkarin a pawm BEFR 1875 hi a taka humhalh turin hmalakna a awm em tih Home Minister zawh a ni a, Home Minister chuan a taka hmalakna a awm lova thuin hmalak mek zel a ni, a ti. 1875 kha Council of Minister Cabinet meeting kha nen i ramri a inpawm chin a ni tih kha in lo ti chiang tawh a. Amaherawhchu chu Assam lam hianin 1933 thianin min rawn nge treat ti mai ang ramri ah hman rawn la ta a ni. Cabinet in 1875 inpawm tih in sawi si khan chumi humhalh tura hmalakna chu a awm lo niin a lang a. 1875 ramri humhalh tura hmalakna a awm lo niin a lang a. Ramri a kan police awm te pawh chulai chin chu humhalh rawh u, chulai chin chu kan dinna a ni tih ang hi chiang taka hrilh hi a awm lo niin a lang a. Eng nge 1875 humhalh tur khanin sorkarin hmalak tak tak a tum em? Eng nge sorkar tak? 1875 kha Cabinet maiin kan pass a ni lo a, House-ah, Assembly-ah ruling leh opposition pawn lungrual takin Mizoram ramri chin a ni tih kha kan pawm tlan a ni. Amaherawhchu inzawhnaah khan a taka hlen chhuak tura hmalak hi har khawp a, tun thleng hi chuan a thuin hma kan la rih a ni. Tuna clip kan en a kan ngaihthlak takah khan BEFR 1875 ramri hi Council of Minister chauhin a pawm ni lo, Assembly rorelna eptu party te nen lungrual taka an pawm tlan a nih thu a sawi a. July ni 14 nilai nia Zoram People's Movement thalai thuchhuak PR number 63 chuan ni 12 thla sarih sanghnih 21 a Home Minister in Press Conference a a thusawiah Mizoram leh Assam ramri atan 1875 Version Assembly House a pass anga sawi kha a dik lova, Cabinet meeting pass zawk a nih vangin tihdikna siam turin kan ngen a ni, tiin an tarlang ve thung. Ramri buai chungchanga Mizoram sorkarin hma a laknaah eng eng emaw harsatna a lo awm a nih pawhin Mizo mipuite tuar chhel taka awm turin ka chah duh a ni. Kum sanghnih sawmhnih a ramri buaina boruak sang tak a awm ṭuma ei bar lakna tur kawng dang sorkarin a thli thlai a, a ṭhen a siam te, Manipur kawng a chei ṭhat te kha uluk taka vil zui an ni em? Sorkar hi Assam ni lo, state dang aṭanga ei bar, tuialh thei leh cooking gas chawlut turin a inbuatsaih zel em? Tih te mai hi kan zawhna a ni e. A tawpna atan clip tawi te thlir ho leh lawk teh ang u. Ramri buai chungchang hi mimal emaw, pawl ang emaw, Hming that lak tum emaw, inchirh theh nan emaw a hman tur chi a ni lo va, hnam anga kan tanrualna tur chi a ni. Boruak lian tham deuh entir nan Covid 19 hripui leng te, ramri buai leh a dang dang te a lo thlen hian pawl ang emaw, mimal ang emaw hming that lak tumna chi a ni lo tih te, inchirh theh nan hman chi a ni lo va tih te hi kan sawi fo va, thu tha chuang liam awmze nei mang lo a ni thei deuh reuh em aw ka ti. Mizo mipuite ngaihven em em sorkar chet that leh chet chhiat an tehna pakhat chu ramri chin fel an tum dan, an hmalak dan a ni ti ila thu kan uar a ni kher lovang. Ramria che tha sorkar emaw, party emaw chu hming that loh tur an ni mai a, che tha lo chu mipui a tlana lo deuh tur an ni deuh mai. Mipuiin an ngaihven em em sorkar chet that leh that loh an tehna lian tak pakhat ramri party zawng zawng hian ngaihven sela, vei sela, a tak takin hma la se, Fak hlawh khawpin hming tha se mipui hi chuan kan duh hle ngei ang. Hming that nan hmang lo tura inngen tlat mai hi a mak deuh. Kan party leh pawl zawng zawng ten ngaihven ula, chinfel tum theuh ula, hming that nan hman han tum theuh teh u. Chirh theh tur awm lo khawpa ramri a che tha an chet that vanga fak luai luai tur, fak luai luai vanga sawisel tur awm lo sorkar, party, han awm hlauh sela aw. Chutiang sorkar leh party hmuh chak chuan Mizo mipuite kan tuihal chu a ni mek si a.